Thekomania description lama Zawnawlna daniye Kekawrte thubuai Bopala kumsomli paruka upa Krishna Kumar Dubey chuan police tehnena thubuai theluta a Kekawrte a thuitirpa puan thui thiamin telutuk takmaya a thui sakawangin hremna pek ngei angiatane Kekawrte ready mate tamlaya a thuitir biklat hi ache dangdai hrimhrim toa a thuitirala hian a measurement ala loemone phun tru tur khopin alo thui sak tapeka ti tholtir deuh tura avangin na in omzia anei theilo hnuwa thubuai thehlut ta ne Dubai hi security guard na thokaneya in kharkhip na wang khan anna achana chuwangin Kekawrte hak tlak lo tura thui sual sakringot po atan chuan thillua atlinga thunei tu ten malak sak ngei se adune a thiante poisa cheng sang khat apu ka tangin Kekawrte puan tur hi aleya pahni va thuitir atumta a puan thui hian a hak tok lovin alo chua sakta ne soisel pain a Kekawrte chu ti thol sak turin a hriatira mase apuanin adai lo wangin ti ngai na om lo tin puan thui tu hi alo tang ve tlat thunga hei wang hian Dubai chu apuan leina lama awakal leta puan min hle dik lo tin awa chua chalane mase puan than zuar hian meter ni apek ngei thu asoi ve thunga Dubai hian thubuai a thehlut zuita ne bopal lama hian puan thui zeilo fe fe anom nual ni turane thlakhate moliam ta khan sarkar na thok assistant commissioner meiche pakhat chuan saluara thuitira a hatok lelowa a thuitir na pa hna awa soisel chuan kanin telai ain I lo thau dai to chuwangin I hatok lowani kha tin alo tangane saluar hi chu tholdewa hak chi ania a thui sual ani lo vek chuan henu hi athau chakhle te po chu ani photang he thu boi po hi chin fel lovin ala omane news chirlaya habal laifa news chiar chu ti swal zongjong nena chua vek angaya chiar swal satlia hi chu thu hranania Ukraine TSN chanchin tharpuang tu Maricha Padaklo chu a news chiar laklola in aha aron balpeka newsreader habal lai chu life in Ukrainian an enta tinane padalko hi a habal nuwa hian aka an hubzeta pangai takin chanchin thar chu achiar ong ta seu mai ani engma thleng lowangin a omzui mia theya afakom hle atnuwa darko newsa khan kaha abal ngeye kumsomni chung chanchin thar ka chiar chunga katon hriat danglam berpol alane laifa ti chuwa hi chuan beisei lo tak hi athleng chok rengani ati aha hi kumsom chuang kalta khan alo ti kholo to afanuin alam sana avai kwalna akhong fuwa alo nging deuh to kumsom nuwa beisei lo tak le hun lo emema lifeline aron balta ne newsreader te hi dokana an thutlang puya wangin alang lo lam an hnuai lama thom no anin bel hi an ngai sak lo chok thin boka April thla khan ABC reporter Will Reef Point anjing dai FM news ani veang chu Good Morning America chu korchung nena induang thlap ma se ke korpa ngai Halloween alo chiar toa TV ya alang nge ne North Korea in Sri Lanka Inhrenbehna damdawi an muchuak hei hi Anram Science and Technology Department soidana niya July thatira khan en chinna nein mihringa en chinna a face thumna chu an mabak toa ahman tlak ngei a beiseyom hle anti mase North Korea in hripui damdawi anlo muchuak ringot mai ro chuan zona lian tak asiam thunga anrama hrikai anom lova khoya trange anat nazir chiang turin asampul an nei ti po hriat ani lo bokane chubaka chuan en chinna face masa pani chu engtik lain nge an nei ti te po achiang lo boka adam doyan boipui mek hi WHO lamphei chuan engma antarlan sak ngai lo nge chuta khovela healthcare system nei chawrau ber pol hania damdoin te chuan electric le tui antlak chamchang atam hlea eng Sri Lanka Inhrenbehna ma anla siam chuak ngai lo boka damdoi reng chu WHO in achok lu sakte vek ani tale ngalane adam doi kan siam chuake anti chi achu khovelin luthak a hiat tano no mayane hripui damdoi siam chuana ta na zir chiana nei turin suman nga tok lo boka heti lai hian hripui damdoi ni thei tura beiseyom siam chuak theiram te chuan
in chuan na tan tak an hman zel avangin Kim Jong-un le a ho te hian an sarkar le an ram ti hming thatna tan thuwa ek thok an lo soite po ani hmel hle ane Bahsamseia Karnataka India cheng kumsom nga pakomi hian alu alamet mi alo ni na soya Assam chu fitsom ni palia sei hanito doda palia hi ain soidana ni tak chuan khovela lumet lova omrei berpol ani ngei dona kumzadon thel Assam azwa towa in chong ni borvela sang a chender towa Assam hi zialin a chip chuan luk mai thina ne hetianga alu me du lo chan hi puithu na wang bok kania doda palia hi pathian le mi hring in chopola ain ngaya alu ame chuan apathian na a hlodona chuwanga zuwa ta char chu ne Assam hi ain char belbom na sa em boka en mai poin asukha thle ti hria theya azialan phelsak phei chuan na ati thei em ane heti lai hian kumsom ko panga chung samzuwa towa chuan Assam hi ala sei tok lo hle India chengbok Rapunzela anti mai Shivaji bai ratwa chuan kumsom li chuang Assam azwa metar som pakwa borvela sei niin Assam hi hrui hrua langin akeng thina ne Buddhist temple maksak Thailand khopui Bangkok khian Buddhist temple wat pariwat tawma khovela temple dangdai berpol haniome in khelthiam David Bey Khamalim rang kachakrunga siamte aom nok mai Bey Khamalim hi kumsang khazakwa somkwa pakwa khan andaluta he temple cheitu an milim ker thiam hi Manchester United fan ru kol ania aduanga chei phalsakani nuwa Bekhamalim hi Buddhist temple hian ahung veluau mayane Bekhama chau hi nilova Buddhist sa khuanena in kai hnoina nei mi alo Albert Einstein le Batman ti borvelte Dragon Ball Z Master Rossi te baka Pikachu le superhero rang te hlui cartoon character Popeye atanga One Piece thlengin awma Cuba Hell Che Guevara lim te po mu tur om tel bokane heng hi an bia tina nilovin temple chei moina tan an manga khovela sa khomun thiang hlim hetianga an chei om chun te po ani hialome mi then khat chuan heng an chei moina te hi mi fel pol ani wangin Buddhism hum him tu ni turan ngaya ngaidan mol mang tak ani zero chu he temple tlok herlo po hian a hria thei ngal mai ome helin pedutan bawng Nigeria borvela hian helanom nuala Zamfara state chuan an huam chunga helin pedu anomani chuan an silai pakhat le bawng pahni zel in thleng thei turin ruahmanna an siamau peka helzinga in chira nunpa ngai mangdu anomani chuan bawng vultua an tranghal theidon tinane Zamfara hian baika arwala tlan thin hel an thrang hlea an buaina tamber chu bawng le atlat na hmuna wanga chuak ani ngeya Zamfara sarkar chuan AK-47 Silai cheng nuai khatman borvel le bawng pahni cheng sing thum man huvel turin thleng chu bawng awanga an buai ngundana hian om viawin an thria ani ome helpol an zom don hian an bawng thalin Silai an lei thina sual kong zolova nunpa ngai mananduni phot chuan sarkar chu kanin hongrenge antine Nigeria chevela hian kumsom chung khan helchet na mi sangriat borvel anthitoa Fulani ranvultu te atanga buaina chuak chu atamber ani nge ne Hrikaidan maksak Argentina a sanghaman nalong echizen marua chuang mi somruk pakhat jinga mi somnga pasari te chuan hripui an kaya khoya tangin nge an kai ti ro chu hriat ani lova Argentina sarkar le mithiam te poin soifia wak ngai na an la hrelowane helonga chuang te hi ni somthum panga kalta khan tuipuya anwak chuak tur chu endik thlapan nia anwain an negative veka hemi ma ni som pali chung khung hran an lo ni to bokane mase tuipuya tanga anron hole chu mi somruk pakhat jinga mi somnga pasari ten hri an kaya khomuala an chuang kai mi alowane hrian kai theidan hi chui chian me kania khoya tangin nge an kai ti chu zon mu beisayom lo takni ma se zon me kani bokane mithiam te chuan hri hi endikna a lang theilovin taksa chunga a in thup theiam ni ti zona an nei meka
anat na lang chuak lem lo hi chu khovelin alo hre chiang towa endikna lang theilo chungcha nge ro hi chu engzir chian na main ala soi lo thungane Inhrenbehna ropui lo Ukraine lama bok tholeni July ni somni pakhata khan Silai le puak thei thil keng mi pakhat maksiam krivots chuan lux khopuya ba sa hruai koya mi som pathum a hrenga jinglama phei chuan Silai me puana te po a thleng nge a ma sena taka hliam phei chu anom lem lowane maksima hian sarkara thil phu taneya chungzinga chuan Ukraine sarkar hi firfia kan ni tian puante atela journalist kaltlangin president biak po aphut bokane president chu ava bepopta ral thuam nena mi hreng to chin poilian tak khoi to chuan poisa tam tham tak le thilhludang te angiat donemo tilain president nena hian kumsang ni panga a yogin phoenix a film channa artling sangai na thu puangzar turin atimau peka president hian facebooka artlings kha a hmunom ka ti khop mai lowen ve theu ro tia soilai chu video in aposa hemiswal turu tak mai hi a in pezuita athil phu ta tang hian turu ni na chhomzui tla ke ro chu ani kher lo mai theiane president hian a in pek nuwa facebooka a video posi a paile dai nge ne maxim hi nungcha te dikna chanvo hum hal tuipui tu ania ral thuam kol le inbum na wangin tanin te po alo lut to nge a Ukraine Interior Ministry chuan ache dan chungchanga hian artlings kha film thatak mai nungcha te duat trul na lam hoi hania maseral thuam chelekle ramchhung ti thlabar zonga entura in nor kher khachu a thalem lovetin maxima chet na chungchanga hian thu chhuwa an siam nge ne